Chibai le. Vawiinah hianin hei vanram kan kal chhan tur tih thupui hmangin tawi tein umm Pathian thu ngaithla ta ila hei la piangthar lo tam tak kan awmin ka ring a, tin hei piangthar tawh te pawhin thiante unaute Chhandamna thu la hre lo, vanram kan kal theih chhan tur la hre lo i mi tam tak kan hriat ka ring a, khawngaihin lo hrilh chhawng ve thin ila i Pathianah hian thahnem ngaih hi a na a ni, chhan chu Pathian thahnem ngaihna hi a nasa si a, thahnem a ngai lutuk a, van atangin Isua lo kal tawp a ni. Chuvang chuan chu thahnem ngaihna chu haw u thahnem ngaihpui ve ila, kan thiante, kan chhungte, kan bula awm van hrem hmun kal tur chiang sa ang chi te hi hrilh mawlh mawlh ang u. Vawiinah pawh hianin chu Isua thahnem ngaihna tawmpui chuanin vanram kan kal chhan tur tih hi tawi tein han sawi ve ta ila. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil pek a ni. Efesi bung hnih chang riatah chu thu chu kan hmu a. Khawngaihna kan tih reng reng chuanin khawngaihna hi mi kan va khawngaih a, ih thil kan pek tawh chuan khawngaih thil pek a nih tawh chuan kha thil pek dawngtu khan khan kha thil rawn phu tur khan leh rawn hlawh chhuak tur khan engmah a rawn ti ngai lo a ni. Entirnan bazar ah tawng mawi lo ni lo sela eh mitdel kut dawh an lo thu a. Kan khawngaih em em a, i khawngaih lutuk a, thil i va pe a, cheng 20, cheng 50, cheng za te i va pe a. Kha mitdel khan ti bawng bawng mai ang aw, kha mitdel kut dawh khanin i a rawn malis hmasa lo che a, i chhuat pawh a rawn nawt fai lo va, i scooty emaw, i bike emaw, i motor emaw pawh a rawn tihfai sak lo che. I pawisa cheng 50, cheng 20 rawn hlawh chhuak tur khan engmah a rawn ti lo a, mahse nangmah zawk khan i khawngaih lutuk a. Pawisa kha i va pe a maw? Chu chu khawngaihna chu a ni. Hei mi tam tak chuan a ka nunin a zir si lo, kei chu Pathian hnaih ve tlak pawh ka ni lo, ka nunin a zir si lo va, vanram Pathian pawn vanramah min kal tir ve duh lo vang tih te tawngkam a awm thin a. Chhandamna hi maw i zir leh zir loh, i phu leh phu loh Pathianin a ngaihtuah lo. A khawngaih lutuk che, a hmangaih che a, a tel lova, i tel lova chatuan vanram a awm tawh tur hi Isua Krista'n a ngai ngam ngang lo chuvang chuan i tel ve theih nan a lo kal a, i tan a nun a pe che a ni. Kan thianpa pakhat chuan naupang te in nupui a nei a, vanduaina an tawk a, an nu kha a boral hlauh mai a, a innei atanga kum thum kum lina vel lek ah a rilru a na em em mai a, a in thar an sa a, An nu nena an awmna tur chhungkuain thahnem ngai takin an sa, an sa zo hlim hlawl a, an nu a boral a. A rilru na em em, an nu tel lo a kha in a luah tawh tur, an nu a awm ve tawh reng reng lo tur. Khangte khan a rilru tina em em mai, a tap thin a nih chu. Chu chu hmangaihna vang, ka chanpual hi min rawn chanpui ve se tia inhmangaih tawnna avang a lo chhuak a ni. Isua Krista pawh hian maw i tel lo a vanram chatuana kal tawh tur, chatuana vanram nuam taka awm tur hi a ngai ngam lo, i tel loh chuan ho a ti lutuk, a awm thei lo, chuvang chuan ni Isua lo kal ni min hmangaih vang a ni, a hmangaih lutuk che, chuvang chuan a khawngaih lutuk che a lo kal a, a nun chu a rawn pe che a. A nun a pe che. Isua kha i tan a lo thi a, nang vanram i lo kal nan ringawt hian a ni lo va. A nun chu van kal tur nun, amah van kal tur chiang sa nun chu nangmah khan khawngaihna vangin a lo pe tawh che a. Chumi vang chuan ni, mi hi vanram kan lo kal thei ni, chu thu kan lo hriat chu a ngai a ni. Isua'n a nun min pe tawh a, hei hi van kai nun pek tawh maw ka lo nih tih lo inhriat chhuahna kha min khawngaih lutuk a nih chu mawle. Chuvang chuan ka tana nun a lo pe alawm le, khawngaihna chhan dam ka lo ni, ka thawh chhuah theih pawh lo ni lova, kei a thawh chhuah tur pawh lo ni lova, ka thawh chhuah ve phak hma kum 2000 chuang kal ta, ka pi leh pu te pawh an pian hma daih khan Isua lo kal daih tawh min lo chhan dam tawh. Chumi vang chuan vanram kal tur ka ni, Pathian fa ka ni tih inhriatna hi chhan dam nih inhriatna, piantharna vanram kan kal chhan tur chu a ni. I hrethiam em? Chu chu chutiang hria kan lo nih chuan maw hei Efesi bung khat chang rukah hian duh taka zar a khawngaihna thil thlawn pek ropui tak min pek avangin i fak ang u a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Heta khawngaihna ah thil thlawn pek min pek avangin tih lai hi thil thlawn pek min Pek avangin tih lai hi uluk leh zual a ngaiin ka hria a. Efesi bung khat chang ruk Sap tawng Bible ah hian a inziak a mahse ka chhiar lo mai ang a Sap tawng te a nih vangin amaherawh chu tah hian. His glorious grace, His glorious grace bracket ah favour and mercy a ti, favour and mercy, favour duhsakna leh mercy khawngaihna. Pathian duhsakna vawr tawp. Hi, I am highly favoured te an ti thin sap ho chuan maw, sap tawngah chuan. Pathian duhsakna a aia nasa leh zual zawka induhsak theihna awm tawh lo khatiang kha kan dawng a ni. Hei eng hnam nge mawni an sawi tak kha aw, chakma nge bru ka hre lo a, an induhsakna vawr tawp chuan mikhual te ah chuan ar ke an insuahsak thin te an ti a. Khatiang kha a ni. Pathian hian maw a duhsakna nasa lutuk a pe che a, min pe a, ih a aia nasa zawk hi Pathian hian siam thiam ngat se a siam leh ang. Mahse a dang a awm tawh lo. Hei hi a nasa zawk a, engkim aiin a nasa zawk a, Isua pek kan nih hi engkim aiin a nasa a. Chu duhsakna vawr tawp nen chuan a ni Pathian hian mal a sawm che a ni. Chu chu ehe Amen a lo ni maw ti rawh maw? Tichuan chu chu ti hian a la ti, which he so freely bestowed on us in the beloved a ti. Freely bestowed keimahni hian a rawn dah tawp mai a ni maw? A rawn dah tawp. Chuan chu chu rinna Amen kan lo tih khan Pu Remruata hlaah khan heti mai hian chhandam ka ni a. Amen a tih kha maw? Heti mai hian chhan ang ka ni. Khati mai khan Pathian duhsakna dawngtu i ni a. Sawi tawh ang khan mi tam tak chuan ka nunin a zir si lo va, kei chu Pathian pawh min chhan dam duh lo vang, ka nunin a zir si lo, Pathian ngaihsak tlak pawh ka ni lo. A nihna takah chuan maw i Pathian hian a chhandamna hi i phu leh phu loh, i ngaihsan leh ngaihsan loh lamah khan ih a rawn ngaihtuah hmasa chutiang chuan a rawn pe che a ni lo va, khu chuan a hlut dawn em mai khan pe bik teh ang a ti lo a, mi zawng zawng tan min pe a, kan lo feel danah te phu emaw kan lo intih leh tih loh ah te a innghat lo a, khawngaihna hi min pe tawp mai a ni. Tin a nihna takah phei chuan Pathian nena kan inzawmna Fapa Isua Krista avanga kan inzawmna hi mi piangthar vanram kal tur kan lo nihna hi Keimahni ah hian a innghat lo va, Isua ah a innghat. Isua hi kan nihna zel a ni a, Isua hi kan nihna atan zel Pathian hian a pawm a. Isua a en vang alawm vanram i kal theih. Pathian pawn nangmah en lo che, Isua en a, chu Isua chu van kai nun neitu a ni a, vana chanvo, Pathiana chanvo neitu a nih vangin kha chanvo neitu kha nihna kha nangmah Pathian in a hmu tlat a, vanram i kal thei kei pawh ka kal thei a ni. Chu chu a ropui em em mai a, ih Setana erawh chuan Isua kha hmuh thelh tir che in nangmah zawk kha inentir che a tih buai vak vak che chu chhandamna hmuh tir theih loh chu tum a, hmuh tir theih loh che tum a, nangmah in en a, ah kei chu hetiang mai hi ka nia, nimin lawkah pawh thil ka la ti sual a, maw ka hun kal tawh kha ka ti kha a ni sia, tun mek a ka nun hi a tih hi ni sia, Pathian lam hawi theih pawh ka la ni lo an ti thin a. Mi fel takte lam turin a lo kal lo, mi sualte lam turin a lo kal a. Eden bawhchhiatna ina a nghawng fa te hi min siam that hi Pathian tum a ni. Pathian hi a tha, a fel asin. Chuvang chuan maw, enge i nih a, tunge i nih a, enge i tih mek, eng dinhmunah nge i awm, i sual em, i fel em, i hausa em, i thau em, i cher em, i tawi em lam Pathian in kha engah a mah ngai lo, a khawngaih lutuk che, a hmangaih lutuk che a, i tel lo a chatuan van a awm tawh tur hi a phal lo a, chuvang chuan a fapa pe che. Chu fapa nun chu i nun atana chhiar a nih tawh avangin vanram i kal ang. Chu tak mai chu lo hriat a, Aw, a lo nih reng chu mawle, heti mai hian chhandam ka lo ni. A khawngaihna ka tan Amen lo tih mai hi maw chatuan atan nunna damna a lo ni. Chu chu Pathian duhsakna nasa lutuk a ni. Sap sap hlaah chuan The Darling of Heaven Crucified tih kha hei ka sawi fo thin a, van darling vanina a lawm lutuk lai vanina a chan phah chhan chu nangmah kha i ni a, a chhan chu van hian a hmangaih che, van thupui chu Isua maw kan lo tih thin kha van thupui chu keimahni zawk kan lo nia. Chuvang chuan van thupui ber Isua an fak nin theih loh kha a rawn kal tawp mai a ni. Chuvang chuan nang chu kha chhandamna thu hria i lo nih tak hnuah ngat phei kha chuan maw Pathian duhsakna nasa lutuk mai voh bik nun fa nun chu i lo nei tawh a. Khawngaihna zawng zawng nasa lutuk, duhsakna zawng zawng nasa lutuk bengmuk a liam zawih zawih khawp chu nangmah khan Pathianin a dah tawh. Ka thian duh tak, Isua Krista hi hremhmuna a kal loh chuan i kal dawn lo. Isua hian tikah mah hremhmuna a kal ngai dawn lo, a tla dawn lo va, chuvang chuan nang pawh i tla dawn lo. Chu khawngaihna avanga Isuana thil tihsak che chu rinna avanga i lo hriat khan chhandam i ni a. Chu Isua nihna chu vanram i kal chhan tur chu a ni a. Chu Isua nihna chu i thenawmte ah emaw, i thenawmte vawk inbangah emaw a awm lo, nangmah khan a awm tawh a, rinna in Amen lo ti rawh. Lalpan malsawm che rawh se.